Hello Hello Awle channel ah ka lo lawm leh vek a che u umm hun rei tak kha ih ka channel ah ka rawn active tha thei lo va ahh vawiin atang chuanin rawn active ve leh deuh ka rawn tum tawh ang a content tui ka tla cham lutuk a umm a hmasa in kan video te ka rawn start tak tak hmain thil ka rawn sawi lawk ang a uluk deuhin lo en ur u aw. Ahh IG te youtube ah te pawh min rawn zawt fo thin a ih ka fate lehkhabu khawnge i lei thin tih te a ka lei ve duh a tlawm em tih te min zawt fo thin a ni chu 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 ka rawn hrilh lawk ang cheu nu ho khan nu ho lo tan pawn ahh hei ahh heng ang chi maw thlalak ah thlalak ka rawn tarlang ang a lehkhabu chi hrang hrang. A thar leh pre-loved ang chi te chi hrang hrang man tlawm te te in ah zawrhna a ni a naupang tan chauh ni lo tleirawl tan pawn ah lehkhabu hi a awm zeuh zeuh a chu chu ah Mizoram hrim hrim chhung hi ah sumo service na zawng zawng chu an thawn thei vek a ah whatsapp group an nei a tah hianin post an rawn siam thin a join ve duhin awm chuanin umm. Ka video ah hemi a comment section ah khanin link hi ka rawn pin ang a in lo va lut ve tawp dawn a nia aw. An pawh chu ni se vawiin chu tla chawpin ah ni danga ka rawn vlog thin pangngai angin ka rawn vlog dawn a. Laldeimia leh hi tunlai chu tui khawih a ching a ei ei kha khaw maw awii an tih dan saw a ni daisy la awm a hei. Eh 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 tui khawih ka phal la het. A rukin thil ti ang ka hrilh ang che maw ngaithla rawh ngaithla rawh mahni daisy saw prank i lai duh em kan prank dan tur chu maw rawh aw aih ka hrilh ang che tih dan tur aw nanaua nen hian ani daisy kan prank dawn a kan prank dan tur chu. Ih ka hrilh ang che. Damian saw ani Daisy nam nam a ei va kal rawh. Nam nam a ei saw saw nam nam an ei va tlan rawh grape grape. Keng beng thleng lo la tan dah rawh tih dan tur chu hrem ngaithla rawh. Camera hi maw kan dah ngai hrem i va kal anga maw ani ka lu hai lutuk i ti anga maw chhuatah sawn i tlu pawp angai hrem thi der anga maw i tlung a. Meng miah lo lai hrem. Ui nga ti nge ka ti anga nui miah suh aw. Chuan thi der la maw a tawpah ani daisy hlauh thawn tawk a awm hunah maw kan tih der che kan ti dawn nia aw. Nakinah camera ka dang a maw ti rawh lem ka tih hunah hei tia tia ka rawn tih hunah hian ti dawn nia aw. Chuan ti dan tur i hrem ani ka lu hei lutuk i ti anga maw. Chuan ani ka lu hei tiang a hrem i tlu tawp dawn nia aw chuanin hre lo der la nuih pawh nui miah suh aw hei hetia ka rawn ti hunah khan i ti dawn nia aw le ngaw rawh. Nanaua lu hei a tlu tawp hei. Damian-a'n a sawngbawl mek a ni. Lal Damian. Ui. A lu hei hmel khu awi awm lo e Lalna. Nana. Ui. I sawi i ti kan ani Daisy prank kan kan ti ve a. I ti der i thiam lo e. Ka tih der che ti tawh mai rawh. Nau. Ui. Lo har tawh mai rawh na nau lo hawi teh. Lal Damian ka ti ka ti suh eh Damian Damian a kha Lal Damian hey Oi oi Ngan nha Pika Boo Ui Mama ti rawh Damian Damian Mama ti teh Ui ui Damian Mama ti rawh Mama han ti teh Maw Damian Damian Mama ti rawh Ti tuh lo e Damian a khaw maw ni len ti hmeltha teh Ui a hnap a tawlh Keini nufa chu prank lamah chuan kan hlawhchham hle a ni chuvang chuanin prank chu kan rawn ti tawh lo mai ang tih ve pawh tum mai ila maw kan ti thiam thlawt lo a ni engpah chu ni se eitur ei te hun tawh a kan han inpuah chah ang a. Le hei tunah David leh Daniel-a te an rawn mukbang dawn a. Engin ei tur kha le? Chau thak a mi? Nau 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 ei zuah hi chu ei zuah. Et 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 la hei ti lo tur. A la lian ve. Kha alien school ah pawh a tu ka alien dawn ta. Eh khami chau chau thak lo mawle. Yo. Tam deuh in ei nau chu. Ah chau ah chaw ei lo ang tikhan ei rawh ei pawt rawh saw i u chu en teh saw tiang sawn i ei. Um. A ti bua a u. Mama a ti bua. Ti pan. Wow, naua leh Puipuia an mukbang a, thil vawi chuan swimming pool an kal dawn a. Laldania eng i khawh lo tawh ka ni nge. Oi, tui lo khawih leh tawh. A kawr thlak a ngai dawn aw. Ka rawh kha, lo en lawk mai. Picnic a awm. A hla em mai ka ti ang picnic. Tui thuk deuh sang bulah kal ta. Maw. Tunah chuan maw tunah va lawm ve sa. Baby shark. Damian an en duh. Damian. Baby shark en ang u. Ui tawng reng lo lai erawh kha video in ka la che nia. Ei char char tur mukbang lai chuan tian an te an ei thin rang deuh in mi pawn. Aw bawihpui chu tha. Milkshake hi lo intir ve mai rawh. A sei bawk. Pakhat hi sei mah keimah pawh sei. Vek rawh chang chu sei sei tui. Ei vak lo. ei chak ve. Tha tha kha. A tha e naute mukbang chu A van thur dawh milkshake. Awi awm lo e Lalnau milkshake kha thur lo hrim hrim. A tui em tih te sawi ula kha mi khan an lo en cheu a a taste te kha hrilh ula engtin nge awm dan. A tui em? Maw? A tui nia han tawng thei tawh lo em e. Tunah chuanin time lapse in kan lo dah tawh ang an ei chak em. Mukbang video chu kan lo ti tawp dawn tawh ang. Aw hei an ei chau tep tawh a Damian a mut a hun tawh tunah chuan Damian a lo mu tawh ang. Ai lo ka rawi mu tawh dawn hawh mu mu ti tawh ang nang chu aw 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 a lo ti tau ang. Laldimian a ti tau thiam thei sia maw? E la ka dah. Oi oi. Ala si tang lutuk a. Enei duh, enei duh. Enei duh ai no no Pe ve su aw a thak ania kha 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 a ban kha ka dah suh hlei ania ooh hi um char char ngai. Ka hei hi nang chu hei hi nang chu nangma ta i mu tawh dawn mu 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 kal rawh le mu mu ha a hria ania kal rawh le mu mu ti rawh le um lawn rawh le khumah lawn la lawn la lawn rawh le aw mu mu tih tawh tur. Mu mu ti rawh. Ah, mu mu. Ah, mu mu. Ama pawh lo kai dawn. Hei, kan pa rawn office bang tawh maw? A muhil tui lutuk a dam tha lo a. Chuan midang pawh hi lo en teuh vawiin chu. Hei nana hi lo muhil daih bawk a. Damian-a hi a ni in a pawh muhil mek bawk a. Ei tur te ti hian a lo awm ei tur. Ui ka video aw awle ka content ah ka lo lut tawh ang a ka phone dah na hi umm ti hian ka rawn sawi mai ang ihh tun hnai te a umm ka rawn vlog that loh na chhan kha chu hei ahh hei chen min lo thlir ve tawh thin a ka video te in en a. Min duhsak a, nangni zarah hlawh te ka lo la ve thin a. ka lawm em em a ka lawm ka lawm em vangin ah keimah pawh hianin ah family vlog te ka nun ah tlangpui ah lifestyle te rawn ti lang thin ka nih vang hianin keimah pawh hianin ka bat ve niin ka hria a heng rawn share cheu te hi umm youtube ka bansan dawn a nih pawhin ka reh tawp lo ang tih hi ka intiam ve tlat duh a nangmahni chungah pawh hianin ka lo bansan dawn a ka chawlhsan dawn a nih pawhin ih a chhan fel fai tak hrilh ka hrilh ang cheu tih hi ka sawi duh a umm tuna keimahna ka rawn sawi duh bik chu umm englo sawi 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 tawp theih chu ni chuang lo a. Ka mental health a buai lutuk a tunlai hianin umm ka ka hriselna ka taksa lam thlengin a effect a ih chung thilah chuanin ih keimah hian ka bei ve mek a umm rawn sawi chhuah dawn a sawi chhuah chak lutuk si mahsela sawi chhuak ta ila ka tana tha ang em ahh miten keimah min dem phah ang em ahh. Tih mina min thlir let dan tur leh ka hlawkpui kher ang em tih ah hian ka la buai lutuk a keimah ah chuan tunah tak chuan ka mental health hetiang hei anxiety ka nei nasa lutuk a ni tunlai chu ah hemi ka neih chhan hi chu ih social media vang ni lovin ih ka nunah hian thil tawn ah. Harsa tak tak ahh a then zep a a then zep loh chin chu a awm tho a chutiang ang avanga ahh hetianga awm chho hi ka ni a chuanin umm chu chu ka rawn sawi duh chu share chak lutuk cheu a a chang hei keimah hianin fifty fifty hianin hetiang social media a rawn theh darh a eng nge ka lo pal tlang engtin nge chung chu ka tuar tih rawn sawi chakna hi fifty percent heti hian a awm a fifty percent hi. Umm mah ah sawi chak lohna ih hlauhthawnna leh ah zawhna in a khat a helamah hian lehlamah hianin sawi chhuah vek a insawi thawl vek a mahni umm ih eng thawl deuhin ka ti dawn a mi mi in a hre vek pawh ni sela ih ka sawi chhuak kha keimah helaia min hnawhtu kha rawn tih chhuah a. ah tlang zarh vak kha ka chak a mahsela chutiang anga ka chakna tho chuan chak lohna kha ka nei ve leh bawk a chuvang chuanin tunah hianin ka sawi ka rawn sawi hrih lo anga a hun Pathianin rem a tih anih chuanin sawi hun pawh a la awm maithei a mahsela a tam zawk te hi chu sawi hrih lo ila tunah chuanin chu chu hei ah ka naupan lai hianin hun harsa tak tak tawn hi ka ngah ve a a then chhungtena min hriatpui te a then chhungtena min hriatpui kher loh te umm chutiang ang chu ih ka pal tlang ve a kan naupan lai khanin umm chutiangin keimahni ah loh effect awm lutuk lo mahse kan rawn lian a ih khang kha khang khanin nightmare a siam a keimah hian mang tha lo ka nei thin a maw tunlai chu. Ah detail deuh a ka sawi chuan in lo thlir zawn thiam ang a ni lo deuh deuhin in lo comment ang tih ka hlau bawk sia engpawh chu ni se ah nia khatih zawng kha tunlai a ka harsatna tawn chu a ni ta maw umm ah hei ah chuvang chuanin ih social media pawh hi rawn active hi chu ka chak lutuk a mahsela in backup nan sumdawnna ka khawih tel a hei tunah pawh umm network marketing hi a tha em em a. Social media hi nakinah ka mental health te lo zual vak a nih chuanin ka ka khawih peih loh chin nin chin ka neih ka ring a chumi huna ka bansan hmak pawh a backup plan atana ka ti nia ah ka rawn sawi lang leh zuai ang sumdawng min ti maithei a umm in lo tangkai pui takin ah sumdawng chak tak tak. Ah tih ngaihna hre lo ho ah network marketing pawh eng pawh ah network marketing vel lo hre chiang duh in awm kha chuan naktuk zanah hian ka channel ah hian rawn live ka tum bawk a rawn sawi fiah ah eng nge a kal hmang te a ngai te leh engkim ah chipchiar deuh a rawn sawi ka tum a. Sum thawh chhuah chak tih ngaihna hre lo ho kha chuanin in lo en ngei ngei dawn ania naktuk zan hian Pathian zara dam chuanin rawn tih ka tum a chuan ka chanchin update chu khati zawng kha a ni deuh tawp a umm eng nge nangmahni khanin suggestion te min lo neih pui ve ula ih. Story time angin rawn sawi rawh inti nih chuanin ahh duh leh lo comment chhin ula mahse la kha kha chu ka inhuam phawt a ngai a ahh ka ngam leh ngam lo kha chu eng pawh chu ni se la ho te te rawn vlog leh tura min duh nih kha chuanin eng nge topic tur te hi ka hre lo thei lutuk a tunlai chu kan content tur te in hmuh chak zawng te kha min lo suggest leh ula ahh chu chu rawn ti rawh rawn ti ula lo ti hlawhtlin sak cheu ka rawn tum leh dawn a nia. Umm ka vlog hi a la rawn mumal lutuk thei lo a nih pawn min lo hrethiam ula khawngaih takin min lo support chhunzawm zel ula umm idea te min rawn hrilh thin ula ihh pawh chu ni se ahh vawiin atan chuanin khati zawng kha ka vlog ni se la ahh min lo en thin a ka lawm lutuk va bai vek ule.